Doktor pakhat chuan ti sual palavangin college zirlai Nula Virgin Juana chula chuan mi pachi a chiuluta chu sperm sample nei tu chu Gabriel ani in tlangwal mel tha le hausa tak mai ani nge beer company lian taka CEO ani a vandoi thlak takin asum don na konga lotlin na ro pui tak a chan chho mek lain cancer nat na in atlak buak ve ta thlat mai anu le paten an boral san ma e mawangin an chung go thla kal zel tur po chu akuta aloin ngatani chutiang ani awang chuan surgery anei ma che in a sperm sample chu damdoi ina ada a chu pa ani ve theina chance nunung berani vane thak takin cancer chu aswal chuak ta a kumthum chung zet abial nu lo ni to nen chuan an in nei ngarani amai ro chu me chenal le lo upalo tak mai polai chuan fanei mo ina oma no pang en kolti velte chu adu ngai lova arukin in dan na a char thinani polai chu supermodel ni in mi shat le mun lailum lo atu hanni velte chu athil nuam ti berani a adin muna adin theichan ber po hi Gabriela wang liaw ani bok polai chuan lama siam zela Gabriela po in norvak adu big lo bok nen ama kal tlang pui mai chu atum ta ni vanne thlak takin Gabriela chuan meiche pakhat afa paisak du tu tur chu ahmuta hla umaya ti chuan surrogacy mangin ama fa ngei neya adu thu sam ti pui tling tur chuan ma ala ta ngarani maktak mayin chumini afa paisak tu turina surgery ane na hmuna chia chuan in check up turin yuanai chu avakal ve a nurse film khurwak lo pani in supalte chuan andam lo file an ken chu an in thlengpal ta hla umai yuanai chu in ka raina room a chuan an shwai luta chuta doctor chuan surgery dang ti tur ala ne awangin ahman mo lutuk na lama yuanai id po en nun to lo chuan Gabriela sample chu a chiulu tani nima selare vak lo nuwa surrogate chuan nurse chu inven lockdown tur lo zota chuta che chuan nurse chuan ti swal an nei ti a hre chuaka ma se atlai lutuk to manmo takin doctor avashil ngala nima sela damdoi in ming chiat na tur ani awangin tuma in chu tiang ti swal lian thamlu to ka chuan mo phurna lak an ngam lova ti chuan yuanai fal chu delete vekin atop thlenga je plat an tum ta ni chumini chuan doctor chu surrogate dik tak jok ne na chuan avakala thil engki ma that vek thu shilin andam doi ina midang sperm sample chu akablu taringota azo vele Gabriela chu kol ngalin an hlotlin thuwa vashilani Gabriela limlu tuk chuan anupui chu akis ngala thakon nuwa chuan adu thu sam angeya pa ani ve to tur thu soin apur to hleni chuti lain polai ero anui lui ve shama Gabriela angin lim ve lo ma se atilang vak du lo soizom zel adu lo awangin chuan lamasiama magazine atan photoshoot anei tur thu soin achwa sanjui achian chaber kamilai ne na ava in bunruaka Gabriela follow piang tur ama anena thisen inzom na nei ve haulo chuan an inkar le a mahun chu ati chiat a hlawani kamilai chuan in beng dai turin alo shila ngai tu athuilu tuk lo tura shil bokin na tuar mi alawa fa anei tur chu lom jok turin alo shil polai chuan a inzon na achun zom zel theinan Gabrielan surrogacy manga fane rod na po chu pomani thua soya thil thleng to chu thleng to ani awangin in chiarin omzia anei lo ti chu apom vele thawa nima sela ashiat mi alawero Gabriela fa chu college zirlai Nula Virgin Juana pum chunga zo ka oma chu Nula chu Gabriela nen chuan inzom na thuk tak anla nei don ti chu ani kar engemozat aran le nu chuan Juana chu a report lam turin damdoi ina chuan avakal le a abei selo takmayin nurse chuan arai thu lo shilin lompui na thu hlana Yuanai chu anui ringota ala Virgin thu soin hret sol pal an nei ani aringa report chu lo enchiang le tura shilin achu asan ve mai boka angai thu takte chiam lavani basa alu rualin damdoi in lamachang kola dong le ngala nurse chuan hret sol palani lo thu le arai ngei thu aron shile ta ka chuan Yuanai chuan ni engemozat liam ta vela changa nuam sam lo le luak chuak lota a om chin dan te kha ngai tu aleta a hlau thong chan ta le ti chuan damdoi dor nai bera a raile railo tes na tur ale ngala
Bedroom alutin a tes zuya. Chuta le tes kita chuan line sen pahni arun lang tamai. Ashil hai lutuk chu om ngai na po ashelo. Lelama Gabriela po chuan damdoi in lama chang ko la donga. Afa pai tu surrogate chu pumna awanga damdoi in a shwaya ni thule. Vandoi thlak takin afa chu chan him thaya ni lo thu anron shilani. Chu thu chu Gabriela tan chuan arun thlak le a. Engtika ama afa a nei ve thei to don lo ani ti ashiat na chuan atina tak zeta. Borok cha hip turin in chung lama a chuak chho zuya. Surrogate dik takina achiat chu afa anelo ti asasilo. Lelama Juana po aril ruti thoveng turin in chunga alo chho ve che a. A right hu chuan a chhongin a chung ten an haudan tur le a classmate ten a thusoi an oilo dan tur de chu angai tu a hlau thong le in chunga tang chuan atla chep nge a vanei thlak takin Gabrielan lo mu in aron chan man Juana chuan alo haulet zeka chuta thok a har san lutuka wang chuan Gabriela chu ko in adara a hadam wanga a that deuh nuwa Gabriela chuan nam sonin Juana zaklutuk chuan lawm thuwa shila a kalsan zuitani tlai khat chu thuthleng amut hilain a best friend Daniela in aron ti hara a thona beer company chuan an anniversary loman tum thu soin Juana chu thalak thiam tak mai lo ni boknen an company vorlar nan thala tuwa shwaya du thuwa shila Juana chuan lo hnial zet ma se a thian nu in angin nasat ema wangin arem ti ve ta shamani Zana chuan Juana chu a scooter nen anniversary party na mun lampan chuan a in khal chuaka thok le khata a break chu fail thutin Juana hlau lutuk chu arak chul maya vanei thlak takin Gabrielan alo man lawani chuta Juana mela mu rwal chuan in chunga tanga tlatur a chan kha ani ti a shengala Juana chu in soi fi angal zungin chu muna chuan photographer turani thuwa shila security guard chuan a oilawa wangin le tiratum ma se Gabriela chuan security chu Juana scooter la tur le siam thatir ngal turina shila ti chuan in chung lama chuan a shwai lutani Juana chu in siam felin atna athok chan ngala phur ema a chevel ti chu Davida marketing executive chuan lo thlir rengin a mu tir phata chang adu ngala a tho puinu Juana chan nu ni bok Daniela chu Juana chan chin a zo chian nuwa David an Juana chu vapanin in biak na avanei puya chuta chang chuan Gabriela chu beer company lian bera CEO ani thule Mexican rama michal lang ber te zingami ani ti chu Juana chuan na sheta a Gabriela chu mi fel le zaidam takne ma se sumdon lama chuan adu tuin akhir angring le a anupui hot tak mai polai nen chuan an in me in pon lama alanda na tang chuan nu pa in ngei tak ni in an langbok Juana chu in chung lama warehouse a memory card thak turina chawa thok le khata silai puak ri chuan ati phuzok mai chu tual thattu pa chu Gabriela puzon Rogelio ania afanu polai le Gabriela te an in ngai zon tira changkhan Gabrielan polai pa le a unau pa te chu a company a chuan a tho tira ma se polai pa le a unau pa te chu an du am ema wangin an din huna chuan an lung oi theilo Gabriela company chu thu sak nge yan tuma arukin company share chu an lo le char charani chu thu Gabriela thian pa Francisco an shia chuan Gabriela shila tum ngala ma se a shil man ma in athil tum lo shetu Rogelio chu aron lang mana chuan lam siama Gabriela a chua tir nuwa Francisco wa chu selai nen voin arwala Juan la makal turin atia Rogelio an athuruk chu soi chuak lo turin a thlemani nima sela Francisco wa chuan du lovin engki ma soi vek tur thuwa shila an in hial na lama Rogelio wa chuan silai chu amet puak tani Juana in silai puangri a shat chuan muang changin awa chuaka ma se Rogelio an ruang chu alo hnukson manto a Juana in thisentling mur maya mu chuan thil dik lawo om ti shathiamin in chung lama chuan puina zongin awatlan lut ngal a mu masak ber Gabriela chu shwain thisen chu mu tira tuma ma se Rogelio khan thisen chu alo ti faile man vekto Juana chuan in thana om ngei thu soin athil mu te chu a soifi azung zunga ma se Gabriela chuan engma thil danglam a mu lawa wangin a thu soi chu a oi saklem lo
Juana ngei po chuan a hmusual ani a ring talek leka ma se pangpar khoina ke them chu mulawin inti boina a thleng ngei ti chu a hre chiang le theita a mai ro chu Gabriela chuan a thu soi ala oi sak chuang lo veis chu amma ina teke anga choya lawa wangin a phwa chop kwal vel mai mai ani chu a ring dewa a client stand an nga reng thu soin a photography na azo thule a ho thei to thu chu a hril tamak mai ani Juana chu a thin rim le a Gabriela chu miswal le indu tak anga hmu in a ma a alo hmu that ve na zong zong po chu a re ngal vekani a chanu dinialai chuan ne min a shwai ho a chuta chuan Juana in a rai thule anga ina a hriat bik lo thu te chu hril vekin dinialai po chuan makati ve le a adin mun chu a chung te hril va tur le a chin fel dan tur po ngai tu atlang turin a ron ani ti chuan atuk zinga Juana chuan api anule apate ate chu ko khomin zam tak chungin a rai thule a chana hriat bik lo thu te tuma alamut pui lo thu te chu a soi fi ngal zung zunga ma se a thu soi chu alo ngai thatu a chung te chuan an oi theilo an chung kwa chu an chelo in an om ni in an ring hiala a chan po Juana pi chu a rai la yin apu ina kalsana anula mangai na lama atluang lo ema kumsom paruk mi lek ani lain Juana apaya apa po tunge ani a shelo tuna kumsom thum paruk ani to chung po in afanu Juana anglo takin ala puitling lo ema mi pasal nen tin ngai zong thinin tum khat po angai zong pa fanu te chuan kar an in case lai an hufua a ina kalchelin an khum ta shep maya an chen om te po chuan an hmu hniam pha hle chuta an nu ber chuan avakol le a an pa chu chen wat turin avo zui bok apate po chu abang bik chuang lo ani po chu anupuin chwa sanin an fa te pani chu abula anu chia top boka chutiang chung ko aselian ani awang chuan Juana chuan pasalan nei ma chu tu ma mutpui lo turin anuna uluk le a arwal pui tam tak chuan an nui so thin nge ni apile anu te chuan an chung ko beise na nei chun ni in an ngai tata college a in zialu tumpo in an hlim hle vanduai thak takin apile anu te kongzo hriom tak chu aron zo chove me kanisi a apile anu te chuan athu soi chu oi heklo na sataka hawin afim khorlo wanga an pu a Juana ril ru na lutuk chuan atwar theita bik lo athom no pekin in atang chuan achuak ta daya a chanu denialai puina avadil ta ringot mayani denialai chuan a ina ri atir chu adua ma se achung ten anron mule ngal don boxi Juana chuan khoi muna po ha dam ria thil thleng chu ril rufim tak ne na ngai tu adu thua soya denialai chuan ti ngai na danga hretha bik lova na ban vele a tho na office a shwai lutin chuta chuan ha dam ri turin a hril top mai ani lelama Gabriela po chu Juana ang thowin sheom ti na nen hun lo mang ve meka aspam sample nung ber chu man ni to in a hlo ta si a pa ani thengai don lawani ti asya da changkhan sheom takin huna mangani anule pa telaka chuan tlinglo hle ina inchia a apa khan an chung ko zom na chu an company thanlen zel na chuan in nga thu shilin an hausak na chu kumtam tak chung rim taka an lo thora ani a ma se fa pamalani angin an chung ko thla kal zel tur chu akuta a in ngat boxi a fa anei theilo hi atan chuan sheom ti ngoi na tham ani tlatani chu mai pialama hun har satak aton mek lain anupui polai chuan aril runat na le a dreams te chu engma a hria thiam pui velova Gabriela chu nematnekin athil chan chu afa po nilovin naute la insiam lo mai ani thua shila sun tur le lungchiat pui viau tur a omlo thua soi chuan Gabriela ril ruana hle a anthil du chu athumun thei don lawani chuan in then maya that jok thua shilani chumin zan chuan pola in perfume te in kapin mutkor sexy lam deuh hi aha a khuma chuan Gabriela ron ho hun chu alo nga kani ma se an ompui nu zok aron langa Gabriela chu room danga a in son thule lo ngak lo tura a cha thuaron shila chu vele polai chuan a pasalin chena tum tak tak ani chu a ring ve ta ni atuka a thian nu kamilai hne na engki mashile veka atira chang nu ni atum ngai lo thu soin Gabriela an surrogate manga fanei arot na arem ti chanpo ama ti lom nan chawani thua shila
a surrogate in nawa chiat po chu atan chuan engma ani velo bok ma se Gabriela puina tel lo chuan anuam ti em a ezon na chu engma ani rawa a theina mangrunga chuan modeling khowela po a thleng sang thei tak tak lovani chu wangin a pasal chuan a then tak tak mayang ti chu a hlau hle a kamilai chuan chi ai lo tura shilin alo bera Gabriela benkart chu akuta ala om tho thua shila ama pola in chen alo rem ti te ani ngot lo chuan Gabriela poisa le athil ti theina chu adu to ka ala chen thei thua shilani chuti lain Gabriela ero ro khom tu anei theilo tur chuan ala tina tak zeta ala ka polai thil tum engma a silo inti har turin pona achwaka chuta chuan Juana scooter siam that to hi avamua chu vele accident thelai vela Juana mel le a insoifia dan velte chu amit kha a aron lang zut maya Gabriela po chu anui suk mayani ti chuan amut hil theilawa wangin na thok turin office a akala chuta chuan thoma chang oman om ti sha in an office chuan rokan tok ni in angai man to police akol don chiatia Juana chu aron chuaka ruk atum lo thule hriat sual palani thu te chu soifia zungin Gabrielan athu soya oi theinan arai thule achung te hau pum pela ha dam turin achhian nu puina kaltlanga officerun kalani thuwa soiveka Gabriela chu no pangai na le fane chang em aloni boknen Juanai thu soi chuan ani ngal le a officer ria po chu a phalsak mai ba ka anti ti zui zela choka te chuan e tur siam dunin an pani chuan an in po ngal em maya chuta Gabriela chuan cancer ane awanga fa ane theilo thule chu chuan ati she om thin zia te chu asoi chuaka Yonai po chuan anaw pai mek pa ashiat lo thute arai thut na chuan an chung ko inkar ati chiat mek thu te chu ashil ve boka chu mai ba ka azir lai po ngong bokin kumni chung chu thala a part time na thokin ale khazir na tura tuaka ma se tu na arai tak sia wangin engkim chu adang lam vek don ni in a shia a aril ruana in amang ang tak zetani chung athu soilai te chuan ahnu ka ula Gabriela ma a chuan azza om na hum hi madua cha adu lawa wangin akalson ma se Gabriela chuan ronzuin ahnim nan chocolate ape a chu athil ti no pangchia tak chuan Yonai chu anu itir le theitani chu zan re taka chuan mi in anglo tak pani thinlunga lungchiat na in ang nei ve si te chuan in rin na danglam tak nein an thuruk te chu an in hril ton ve a Gabriela chu anula ton zuna chuan a wai chan me kani ber tui taka Yonai mu hil mel mu te chuan a chung rila lungchiat na le thaphan na zong te chu are evek ni berin a shia a nima sela ama chau chu chutiang ril rupu chu alo ni biglo Yonai po chuan Gabriela a mu dan te chu adang le ta le a mi thata kani ti po chu a hre thei bok ngoi renga chua atum lai tak chuan Gabriela aron hara Yonai chu kallo tura shilin achung te pumpel adu ani si chuan a company a chuan a ria chun zom thei tur thua shila Yonai lom lutuk chuan a ku ngala apum chunga mi chu Gabriela fa nge yani ti an tresilo nikhat chu Yonai chu university a avakal le a chuta chuan anu Jenny nen in mu in anu chuan afanu chu engama ma a apu ngata wang chuan ngai dam dilin akwa Yonai thinrim na po chu are vele ngal ti chuan anu hne na chuan virgin chunga arai ngot na chana chuan rin lel anei thua soita a arai hun le damdo ina a in check up hun kha a in anchi awangin doctorin engthele moti anne ani aringani chu vele anu chuan damdo ina akalpui ta ngala narsin alo mu rwal chuan achi ai le tlan che ngalin amel chu Yanai po in alo la sha ta wangin an zuya nurse po chuan engkim soi chuagin surrogate no file le Yanai file te chu unmix pal thule spam sample po chu Yanai ya zo ka lu ani thua soi veka Jenny le Yanai te chuan oi harsa anti in Yanai phei chu azoi nok theyani nurse chuan Yanai chu nau pai tlang turin angen zuya anau pai mek pa chu mi hausa ta kani thule Yanai pai mek bak chu fadanga nei thei to don lo thu soin anau te tan chuan engkim ti a huam tur thua shila Yanai chu ati thin urzwal hle Nula virgin mangai po la ne ngai lawani a
chuti laya poisa awanga mi fa pai churap thla ka ti in a in bek dai hlei thelo chuta nurse ne na chuan note pa chan chin chu azo chianga ma se nurse chuan damdoi in dan phallo ani awangin engma a hril theilo thu shila mi hausa le thil ti thei takani ti zong chu an thria thei chin ani thu soi chuan jeni thin rim lutuk chuan police ne na report mai adu to a ma se Juana chuan lo dangin boina lian zok thlen tir chu adu lovani Juana chu aruma in khungin atap topa azirna a ezon na le a dream te chu atum lok po ni lova a rai thut na chuan ati chevek don ni in a shia a alungai hle ani chuti lai tak chuan a thian nu deniala in aron kola an company anniversary party a athalak te kha aron ken theile theilo azotani chu vele Juana in thalak te chu Gabriela office a chuan avakeng hala Gabriela chuan Juana cha na mit sen vek chu lo mungalin akut alo von saka engthil nge dik lo alo zot ngal Juana chu anu ringota chan ngai na po a shelavani Gabriela chuan Juana a mu theinan thalak chu chuan lama alo mangmai mai hi ani a Juana mu dik lo lutuk a mu rwal chuan a hruai chuaka a karnal takle a bodyguard te lovin Juana scooter ngei mai nen chuan an leng chuaka an hriat lovin a na thok te chuan lo enzuin an sui ngal sep sep mai ani Gabriela chu scooter a khala wangin anupui pola in a ron kol po chu a chang theilova chu chuan polai ngai chu ati thala zualin zana po aron holo shim shim ti a hria nuwa phei chuan a ngai a thata lo hle a pasal chuan a then tak tak mayang ti a hlawa wangin manmu takin Gabriela office a chuan kalngal mai adua ma se a thian nu kamilai chuan dangin charity event a kalna tura nei thua hria non tira chuba ka tuna adin mun anga Gabriela awa muani chuan an inkar bo rock thalo sa chu ati so sang zual mai don ni in a shilbok ti chuan polai chuan a thian nu thu soi chu zomin anu nen fasha enkol na hmuna charity event a chuan an kalduna chuta stage cha no pang ho a mo rwal chuan ngai dan huai sen deuh hi anei ta thut mai an nu pa inkar chu fa an nei lawa wanga chedona angai awangin chu hmuna no pang pakhat chu fa atana laka Gabriela chelna na mana tuma ti chuan father ne na avakalin Gabrielan cancer na alo nei to awanga fa anei theilo thua shela ano pang enkol zinga pakhat chu fa atana lak tir tur na nge nani father po chuan falak do na ti tur atam zia te chu sha tirin ama mai ba ka Gabriela rem ti na an mamo tel thua shila polai chuan an in nei na chu hum nge tuma wangin atul ang chu alo buai pui tur thua shilani chumi nu chuan Gabriela office a atlang ngala ma se alo omlawa wangin an na thokte chu chanchina zota ta thokte chuan engkim lo shilin Gabriela chu meche pakhat nena zan an ria dun thule scooter nena an inpur chuak an mu thuan soi chuan polai chu asaphat mai Gabriela chuan awi resana wangin thena chak zek zek ni in a sheta a thinrim takin Gabriela chu biak tlanga tumle chuti lain Gabriela ero Yonai kyanga chuan alo hlim le a tlang chi pa cafe pakhata cholpuin film khur taxi in Yonai chu anau pai chung changa zo chianga Yonai chuan ti pal thil thuwa ka araya ni thu chu zepin note pa chuan note chung changa hriat lo thule shila tum chuan lo thu te chau chu a shila chu thil chu Gabriela pomzong ani ve haulo fanei chang em ani awangin note pa chuan note chung chang hriat ve chu a phu ni in a shila Yonai po chuan pom tho ma se a raidan dik tak chu a shil tlang thei si lawa ti chuan an thu soi mek pe hel nan thil dang adi puita daya Gabriela chu a in tur thing vak vak tura shilin a chin chu a hon tira chu vele in tur chu ron in phu chuakin Gabriela kor chu a hu ta vek maya chu thil holam tak chuan an lunga ina te chu te kiamin an mang an na te an in hril ton boka thian thatak an lo ni ta ni ina a horwalin pola in Yonai nena an inkar te chu alo zot ngala Gabriela chuan thian tha mai an ni thua soi chuan polai chuan a oilova mi pale me chia te chu thian tha an ni thei a ring lo burani ti chuan Gabriela chu thlem velin mudun puya asoma ma se Gabriela chuan amuda a chen lo thu soin alo nar thunga fa anei thei don lawa wanga aril ruanat em laya
Anupui berin enga amma angai lova asha thiam bok si lo chuan Gabriela rilru chu atina tak zeta arilru adam lovin polai chu anupui ma ni se chungrila an inzom lo tlata shiad na ane ani lelama gynecologist office lampo an lo boy hle a nurse chuan doctor chu Juana in engke mashiat chu avek to thua shila Juana in case file ani vai chuan zelan tang thei ti sha in an mang ang hle ani Doctor chuan a supervisor chu engkim shila apui na dil mai chu adua chuti lain nurse eroin ati swala wanga shemani chu hlawin damdoi in chu achwa sandai thung ti chuan doctor chuan a supervisor chu engke mashil ta veka anina taka chuan a supervisor dina chu Gabriela in biak na nei pui berni in khamini khan a boy em awangin doctor dangkuta ada a ti swalian tak an nei phata ni an boy na bel cha turin an thil ti swal thup an tum na lama khan Juana file chu an lo ti chevek si a ngun taka angai tu nuwa dinan Gabriela chu engkim shil tha in asia a afa pai mek tu chu an zong chuak the ani chuan Gabriela po in angai dam the hlo a be se ani ti chuan Gabriela ina vakalin thil dan chu ashilta a be se lo takin Gabriela chu lawm avangin atap lo chawani bera pa ani ve theina na abe seina hunhung berani avangin alom tak zetani afa pai tu chu tu po ni se ashin sakani phot chuan adule a phota piang chu pe katiama ma se dina chuan tipal thila pa yani miam awangin enghuna po nula chuan atitla thu thei ti chu asia a afa pai tu chu arang thei ang bera an zon mu wat angai donani ti chuan arangin Gabriela private investigator arwai ngala damdoi in CCTV te chu enkwalin afa pai tu chu hria chhuawat atumani beiselo takin atuk zinga chuan a ina police an ron lang hlol maya Gabriela chu mi bo chungchanga thuzo fia luk an du thuan soitamai kar enge mozad liam ta a Gabriela an company anniversary party a hoi hot zan na changkhan achian chaber Francisco chu abo magmaya police ten an nu chui me ka chuan apuina an ron nge nani Gabriela po chuan thatakin atho pui maya chuti lain afa pai mek tu an zon na lam chu ati khotlai deu angai phani detective te chuan a in chu an dab chanta a chuta party zana Juana in thisen tam tak a mu thu a soi kha a hre chuak zong mai Juana I chu kawin thu an zot fia le ngala ma se Juana I chuan in thana a thlen tak tak le tak tak lo chu a hria chian bik lo thu soin silai puak ri chia a hria thu a soya thisen po chu mu in shama se alo umle si lawa wangin a muswal ni in a in ngai deuh bokani Juana chu Khamizan Khan photographer ani awangin detective chuan an nu chuina apui thei tur thilpoi mo enge motal alo lak fu mial takin ti in a camera a memory card le a thalak te chu an kota hlanri turin angena Juana po chuan aremti a ma se a memory card chu a mu zo lo thuashil ni enge moza liamta khan api mun phia ten memory card chu a phia tela thilpoi mo ani ringin alo da that sakani chu memory card chu evidence poi mo takani thei tian ria a ma se tu na chuan an la nei thei si lawani detective ten anti tur chul tia an boy map lai chuan Gabriela Juana chu an in alo fan kwal puya chu ina chuan fa te neya chung ko hlim tak din a swang to thin thu te shilin an in belai chu ral khata chang Camila in alo thlireng Camila I chu Gabriela chan chaber Francisco anupuya ni awangin abo tak nuwa changkhan Gabriela ina chuan a veria a pasal na chu a shebik lovani detective in zona a zo mek lai chuan Francisco a phone thu thleng noya lo chu aron rita a ma se Camila in a chan rualin atlale ngal aron kol tu chu Gabriela puzon twal thattu ni bok Rogelio kha aloni a chutia aron kol chan po chu Gabriela tal o tira tum wangani Gabriela chuan a thian pa phone a study room ma a ringot chan chu a shebik lova ma se detective te chuan an ring hlel chanto chuti lain Camila in polai chu alo vakola an ina chuan Juana I a mek thule Gabriela nena an in ngei mel zia te chu ashila polai chu thik na ina khat ngala ma se hotlang ngal lo chuan shooting ane mek chu a chun zom ta zo kani Camila chuan Juana chu Gabriela naya omlo turin alo vo vela
tu me che pa ngai ma in mi pa an nei lo tur thu soya ati za shepa wang chuan Juana ril run lutuk chu ho atum ngal Gabriela na mu chuan ti dingin thil dana zota anupui nena an inkar boina a chuan inrol na nei lo thu shilin amale anau pai mek chu angai tua thua shila Juana in nauti pa chanchin shrila tumlo chungcha nga po chuan norlui to lovin adu dan chu anza saka Juana chu hnemin akwa zuya Juana po Gabriela kyanga chuan himtlatin a intria aril ruha na te chu akyang vek ni main ashiani